ram kan kalanga damdawi te kan langa chuan nge dang le ha pangpar dry flower tiang tiang mo hatiang te kan la don ani trong kam hi ka thiam ul na savak lo sawa chanin han trong ve vak poi ka thiam vak lo chuwa chan tian ni mai kan kal na chu puk to riau mai ni chung lampang te pik vek ta a kun ket ket angai an mi ai ha rap thak re utap an dai bot em khop le nga la oi hai ai ai hei hei hi holama kan la kho tur hei hi ka khoi tur ni hi chol lokang he lukhum hi chu mang tangkai ve nia ram kal nan mang boka in chei nan mang boka hrang hrang ani mai hol chuak ve chen mai ni mo a hlu top mai ni he bek nen hian hei mi bek nen hian mo hol chuak ve reng mai ni hei he thing hi amak lutuk hei akak thuau bok sia abul thuau bok sia octopus thing kan ti mai khi ta theng in zam chho khi la mu phak lo theng khian hei hi dry flower te zing a mi chun ni hlawma chi hrang hrang a awm a then chu i rai ruang te luang te an nia a colour te pawh hrang hrang a awm a i a pink colour te a golden colour tih te gray te a var te tiang khanin an nalh hlawm reuh lutuk a chuanin hei a ro loh hian a nalh reuh ka tia a ro pawn a ro hnuai a khawi tur chi ni ta chu mahse ti hian a ro loh lai te hian a nalh ka ti tawp a khawi pawlh hian chuanin hemi hi saphi hrik te pawh awm ve thin a chuvang chuan saphi hrik te rannung eng emawni te pawh a lo awm ve thei chuvang chuan godzilla ang chi kha kah tur a nia kha kah vek a chuan ni sa a pho a chumi hnuaiah chuanin potah khawi tur a nia an nalh duh lutuk a sa pho hian an uar khawp a tin enge internet velah te pawh chah tur pawn a to hlawm reuh lutuk a ni chumaw chu bakah local hi nalh la mahni a tih thiam chuan pot nalh deuh deuh a te leh mahni inchhung ten inchhung nalh deuhah te hei inchhungin a zir phei chuanin nalh duh tawp ani mai khawi ve ru.
Hedro. เดี๋ยวเรียกนบรถเลย Hata hena para umlaw. Hedro. ข้ามีอากุงอะค่ะที่ขันสัตว์กุตบรถอับยาจกปกค่ะKaron po thau phang mo. เฮ้ยชาวพะเลาเอ็นเราลาติขันกิตตบลาจานินอิตันตัวไม่โดนเนี่ยติดตาอับยามีค่ะไงบุกะ Parat na. เฮ้ยตุยกันช่วยดูนะเฮ้ยตุยอินตัวแล้วรงบอลนะตัวเวลเต้ช่วยดูนั่นนี่จียนวิกระทุนเชลนะสัมมิ